US President te chen na White House sa invom lu to te zinga President Abraham Lincolna tluka paro puile chanchin nga hi soitur antam lo khermai chutia chanchin soitur nga na famta chuan paranormal le supernatural lam hoideu chanchin po anei nuala tin ama Lincoln angei po kha thilmak le tharau khovel lama tuimi ani reng ani athi nu po khan atharau mutu nia in soimi then khat an tlat maya heting chanchin lam hoizonga thu the dar hi khovel mit fuk na shuai to ro pui an ni na zona thilin me lo ani wangin puanzar ani ngai lem lo ani soitawngin Abraham Lincoln atenu pa hian thilmak le tharau khovel lam hi an boipui ve viu ni na langa February ni somni kumsang khazariat somru pani kum khan Lincoln fapa kum som pakhat mi Willie Lincoln chu typhoid na wangin White House sa athia wanga reilote a Willie tharau chu White House chunga staff member thenkhat chuan Grand Administration ate an mua tin Linda Bird Johnson Bobby Point chiang takin amu ve nge ani he thil thlenga wang hian President Lincoln chuan afa patharau chu biak po dan kong adapta tharau bethiam aroi hialani soitawngin President Lincoln khan chanchin maktak tak anga hle maya ka hlum ani ma deuh khan maktak main athi laya boro kum dan le ama ruang an song bol dan vel chu ama ngein mu mangram le zelangin alo mulok sa dia mani chuta chuan a hlau hle maya chu chuan atirila athamna sa hle bok angaya thatheingang lawa atopa chuan a thian rin ber World Health lomana le anu pui Mary tot Lincoln hne na chuan shillok no mumang danglam tak chu a shilta ani Abraham Lincoln chuan mumanga athil mo chu ti hian soya ni somvel liamta khan zan khat chu kan tlangwal te in do na hmana tanga thuan ron thon chu kalo nga awangin kamutlai hreta ka chaudeu wangin kamu hil ngal mai bok reipo kalamu man lawang tia chuan mumang kalo neya kamu manga chuan ka omna hmun vel chu alo re thiap mai chuti lai chuan in hi thlop le mithingaya room le trapari chu ka hreta a ti chuan kamu manga chuan ka khuma tang chuan ka thawa stepa chuan ka chuk thlata ani ti chuan chu lai thom reng hriat tur omlo na hmuna tang chuan na tur le trap thom alo chuak le a nima sela chung na tur le trap te chu an mu thei der box si lova room tin chu ka han en kola mi hring tu ma mu tur an om box si lo nima sela lusun mangang trapari chu hriat tur a om reng box si a pindan zong a chuan lai tom veka a eng vek bok ma se tu ma mu tur an om si lovani pindan tin mai le khaya om thil eng kim mai chu ka mu than vek an nia makti takin mi pui mangang trap ho te chu ka zong zela engwanga trap nge an niang le enge om ziani ta ang awa han rap thak te lul em chu thil rap thak tak mai le ru dek tak mai chu hriat chen tumin isru ma chuan ka han lu ta chuta chuan maktilu tuk wanga min timur sung thei tur thil kawa muta ani ka hmuwa chuan dokan moi taka chei a oma chu dokan chunga kuang chunga chuan mithi ruang pakhat mithi thom hnawa tuam an lo zala chu ruang hol vela chuan veng tu sipai te chu an ding thup bok chu ruang puana in khu chu mi pui te chuan lung chetaka thlir chungin an tra tloka he hoi thau sathi hi tunge ni ti in veng tu sipai pakhat chu ka zota President ani hi phiaru tuin athatta ani ti chu chhana ka don ani ta ni chu ta lung chewan kaya ring taka trap phut ri chuan kamu mangram matang chuan min ti har hlol maya chumi zan chuan kamu hil le to lo khuma katlai war ta zaka mumang mai ma ni sela maktak main chu thil chu ka ngai tuana tangin athi thei ta reng lawani ti ina soyani US President Abraham Lincoln hi hemituma mumang danglam takhian athamna hleya omnuama omlavin hun amanga nidanga chuan mumang hi aring ngai lem lawa nima sela he mumang zet hi chuan a khoi dan adang hle ani he mumang amana tang hi chuan aril ru anuam thei to lawa kar khatha zet chu azep theya ma se a hlau ema wangin a thian thatak maile anupui hne na asoi chuk ta ani he mumang rap thak tak mai amana tanga ni som pathum hnu April ni som panga kumsang khazariat somruk panga Good Friday zan khan ama phiaru tu John Wickle Booth chuan President Abraham Lincoln chu akap lumta a ti chuan mu manga hmuang che chuan White House sa chuan arwang chu song bolan ta ni Abraham Lincoln ka hlum ani dana po hian chanchin mak tak tak ain zep nu lo me
tin US President John F Kennedy nen po khan anthi dan thu hla ngai bil thei turin in zom na mak tak an nei nual maya chung te chu thil makling pha khopa danglam vek an ni kumsang kha zariat somruk panga kuma Lincolna ka hlumani hnu khan White House sa na thok tu te chuan thom danglam tak tak an the thina zanlama White House to zolvela te chuan sakor to lai ler le sakor ke pen ri chu mihring rum ri te le trap thom te nen ain pol nok thin abikin President Lincoln room le White House sa chong ni na in kalpona hmuna te chuan mihring ke pen ri hriat tur aum fo thina ni President Lincoln thla chiang taka hmutu ni an soi chu Netherlands lalnu Queen Wilhelmina khani ome Queen Wilhelmina USA azin tumin White House sa athlenga chumi zan chuan President Lincoln pindan hloya ariaka zanlaya lo ni chuan room kongka chu tuemo hian aron ki thlat mai kongka wa hon chuan kot foldum le Adam laya akhum thin lukhum nen President Lincoln chu kong khar kianga aloding ngoi reng mai ani a muzin deuh pakhat chu White House Oval Office pindan tuk veratanga Lincoln tharon dak chok lai chu ani ome Lincoln tha mutu nia in soitam tak chu ama Lincoln alam hnai tak tak te ani hloma tin President Ronald Reagan fanu maure ni te President Calvin Collins anu puite poet Card Sarbat le Eleanor Roosevelt te po in President Lincoln tha hi anlo move to ani President Lincoln thi khana ruang chu Springfield Illinois sa real phurania he Lincoln ruang phurtu real tha hi annu kumtam tak thlengin anlo mu fo thina ni rel chunga mihring ru ro korpola in thuam hi an chuang boka pindan hnung lama chuan Lincoln an zalna kuang ni om tak mithi kuang pakhat hi chiang takin a hmu thei bokani President Lincoln thi hnu khan anu puimeri tot Lincoln chuan khati laya thalak thiam hing thang New York le Boston vela khosa thin mithi to te tharau thla hial po la theinia an soi William H Mamlar chu somin White House le a chevel zong zong chu thla ala kwal tirwak wak maya chung thalak te aron chu ameu chuan thalak thren khata chuan President Abraham Lincoln thla aron langve thlat mai apin dan tuk vertanga hnoilama thlir lai te afapa uilia thala kalo khoi lai te le library chera athulai te chu chiang takina langani tin ama Lincoln bedroom nge thla awalak chuan Lincoln hmel chu fia thatakin alangani anti H Mamlar hian heng thla ala ka wang hian alar pha hle ani President Lincoln thla hi sangkhat zakwa somriat kum thleng khan mutu nia in soi an loma Lincoln thla munhnung bertu nia an soi chu White House sa na thok tu Tony Sarvoya khani ome ani hian na thok tura White House sa alu lain kailon chung berkianga cher khata Lincoln thla lo thureng chu chiang takena moni President Abraham Lincoln thla an mu phone chan ni an soi chu Lincoln kha adam lai po khan thilmak supernatural le tharau khovel spiritualism lampanga event tu ani awang ni in an soi mau mai Lincoln hmel ho a ramhoi in larna po ani thei ti in tamtak chuan an soi boka Lincoln hmel ho a ramhoi in larna po chu loni te reng ni sela thil makling pha khopa thil dang dai ani awangin makti lo rual ani lawani ole khathi chin kha Abraham Lincoln chanchin kan ngai thak thei te chuni ta sela thange